mà với cho Thawnthu mình lâu sự lệ là ô lê lâu cân hai ta chê Zawngte lệ phenglawng chhan chin cầm sự lòng chê ô lê cả lâu ngay thẳng muốn ta kinh lâu ngay thẳng rồi đây Zawngte phenglawng tum man lai hian Zawngte hian phenglawng tha deuh aneya atum hlar thina Vahmim hian Zawngte phenglawng tum ri chu alo hria a bulh avakala ngaihnum ti devin a phenglawng tum chu alo ngai thla a Zawngte phenglawng chu a ot ta em a hriat lo hlana nei sakdan a ngai tua ta a Vahmim chuan Zawngte inun tuilo choi ro se ti kha ti in biak buma a tui choi hlana a phenglawng lak sak atuma Zawngte chuan choi zo to dim diam atia Vahmim chuan ti dan dang a ngai to a inun thinglo phur ro se ti kha a han ti le a Zawngte chuan phur zo to dim diam atia Vahmim chuan vok cho lo pe ro se ati kha ati le a pezo to dim diam ati le maya ar lo loi ro se ati kha ati le a Zawngte chuan loi zo to dim diam atia cho lo chhum ro se ati kha a han ti po in chhum zo to dim diam ati zel mai sia Vahmim chuan ti ngai na a shelo hle maya engtin nge ka ti ang o ti in a in ngai to a to pa chuan e takana inun lo mu ro se ati kha atia Zawngte chuan ani tak kalam ho lo atia a phenglawng wan chungin amuta a amu hil chan chawa Vahmim chuan phenglawng chu dim te alak ruk atuma a man mo lutuk na lama Zawngte chu ati har ta hlava ala thei ta lava Vahmim chuan ti le ngai na a she ta lava phenglawng chu dil thatin adil ta a Zawngte I phenglawng hi kong kabula hian kalo tum ho ange atia Zawngte chuan ka phal lo I thlo pui da yange atia Vahmim chuan ani le ka tum chungin kameya hian idom tlat don nia atia arem ti ve ta a Vahmim in phenglawng atum lain Zawngte chuan ameya alo wan tlata Vahmim chuan phenglawng chu han tum rat rata thok le khata Vahmim chuan phir atia phenglawng chu a thlo pui ta thut maya Zawngte chuan ameya achel tlata wangin a thlo bo thei aring lava ma se Vahmim chu a thlok ta daya a mei chau chu a changta a Vahmim chuan mei nei lava om ringot chu za thlak atia a mei dil turin avakal le a Zawngte komchara thingzara chuan avafua mei mi pe mim avatia Zawngte chuan Vahmim hnena chuan sialriatin tlanta chele alotia Vahmim chuan sialriata tlana ai chuan mei lavin ka om ta nge mim atia lungnur takin akal santa a chu wangin tun thleng hian Vahmim chu mei bulin a om pha ta ani